Thlirtute chibai vek ule. Tunhnaiah Synod Social Front te Chief Minister Office ah an leng a. Synod Social Front te hian Chief Minister hnenah thil pali an thlen a, chungte chu tualchhung chanchinbu lamah te lo lang a. Hemi chungchang hi tun tum chu kan en ho in kan thlir ho lawk ang a. Synod Social Front ina point pali Chief Minister hnena an thehluh hi a pawimawh hlawm khawp mai, kan ram leh hnam tana thil pawimawh tak tak te i an thehlut a ni. Lokayukta tih chak tih te, Restricted Tender chu loh theih loh ah chauh kalpui tih te, Project Cost en nawn revise tih bo tih te, Contract hral chhawn tih bo tih point pawimawh tak tak te an ni a. Heng thu leh hla thenkhat te hi i sawi zui a tam avangin a video thenkhat te pawh hi an thlir let lawk ila. Vawinia sawi kan tuma chu Mizoram Lok Ayukta Act 2014 pass a ni a, Mizoram Lok Ayukta kum 2019 atanga a function atang kha chuan corruption chungchanga case chhui thei thuneihna neitu awmchhuna chu Mizoram Lok Ayukta a ni a. Chumi avang tak chuan Mizoram Lok Ayukta Act ah te pawh khan case investigation chhui mek te pawh court a la thleng lo a nih chuan Mizoram Lok Ayukta transfer vek tur tih a ni. Chutiang khawpa corruption hlemhletna chungchanga pawimawh leh kan neih chhun Lok Ayukta a ni. Amaherawhchu hemi zpm sorkarina March ni 15 2024 Gazette Notification an rawn chhuah Lok Ayukta dan siam thatna an rawn siamah hian Lok Ayukta hnathawk chak thei tura siam aiin Lok Ayukta hnathawk hlei thei lo tura siamna tur atana thil tih danglam thahnem tak an nei a ni. Delhi Special Police Establishment Act hnuaiah khan engtin nge permission an rawn pek kha? Mizoram sorkar hnuaia public servant te laka Inquiry investigation tih hmain state sorkar phalna ziakin an la phawt tur a ni. Lok Ayukta in a la phawt tur a ni tih kha an rawn belh ta a nih kha. Hei chiah hi corruption laka fihlim an tum tak tak a nih chuan hlauh tur a awm lo. Corruption laka kan fihlim ang ti dum dum si khan engatinge hetiang hian tih leh si corruption laka fihlim tan Lok Ayukta hi hlauh tur a awm lo. Power eng anga sang leh eng anga lian pawh, eng anga thuneihna sang pawh pe sela Lok Ayukta hi. Corruption laka atanga an fihlim te chuan hlauh tur a awm hleinem. Engatinge a kut phuarsak zawnga hetianga hma kan lak vak vak ni? What? Chuan helai hi kan hriat sual kha a ni. Le chhiar leh zel phawt ang. Eng pawh ni sela ni sena tuna kan notification sawi chhuah ber hi chu CBI na concern a lo pek. He CBI notification a lo chhuah tura min lo ti nat tak hi awmzia chu BNS dan thar kan tih related bik kha a ni ta a. Chumi piah lamah chuan eirukna dan hrim hrim kha a awm hrang leh ta a ni. Chu chu Prevention of Corruption Act kha chu kan lo awm sa tawh kha a nia, dan thar ni ve lo a, awm sa ni vangin hetah business nen khan huang khatah khung chi ni lo tih kha kan hriat lan atan a tha. Chuvang chuan eirukna dan kha a hrangin kan lo sawi tel leh lo thei lo a, inzawm kual vek avangin CBI nei te nen hian kha kha han sawi fiah, han sawi tel tha kan ti bawk a. Hemi chungchangah hian Section 17 A of the PC Act inphalna lak hmasa ka phut hi wholesale a consent approval a vaiin phalna kan pe e tih ang chi kha a theih a ni lo va tih theih a ni lo va. Chuan he dan bung leh chang Section 17 A hi PC Act ah hian ni 26 July 2018 khan dah luh amendment siam niin dah luh thar a ni zauh a, 2018 khan hetah hian A awmzia berah chuan sorkar official kan tih ang chi kha phalna lak hmasak chhui tur chuan phalna lak hmasak a ngai si a. Hemi hi tunah hian challenge a ni mek a, a chhan chu eiruk dohna kawng a dal e tiin WPC number 1373 2018 ah khan 2018 ah hian he case number ah hian challenge mek a nia duh chuan a trace theih reng thei ka lo sawi nghal bawk a ni. Hemi hi awmzia chu kan sawi zau lawk ang a, thil pawn lampangah hemi government employee venhimna dan hi hemi Delhi Special Police Act kan tih khami 1946 section 6A ah khan kum 2003 khan Joint Secretary chin chung lampang zawng tiin an lo dah tawh bawk a. Amaherawhchu khami kha kum 2014 khan Supreme Court in a paih thlak sak a. Amaherawhchu hetah kha dan ang mil chiah chiah tho si kha enge Mizoram Mizoram te ka tih khami sorkar thawk ho ve hniamna dan kha kum 2018 ah khan an lo tel leh ta a Prevention of Corruption a kha. Chuvang chuan he dan hi hemi ka iruk kan dona kawng hi dan e tiin State khami permission dil theihna kha paih thlak an tum leh mek a ni. Chu chu kan sawi zau nasa duh a ni ber mai a. An paih thlak hma chuan An paih thlak hma chuan hemi PPC a mi consent pek ngai hi a la nung reng tihna a ni si a. Chuvang chuan nakinah result te pawh lo ngaisang ila hemi thingtlangah hian. Chuan sorkar atanga chiang ta em em chu a neitu chan changa hnathawktu tan chuan eng hna pawh ni se tender chhangtu zingah hna ngai reng thawk tur atan chuan a chhang hniam ber chu thlan ngei tur a ni tih a chiang viau mai a. A chhang hniam zawk an awm reng laia a chhang sang zawk pek tlat mai chu dan kalh a ni a, neitu chan chang lo rilru pu a tih theih hial awm e. CPWD manual emaw eng document mah hian tender chhang hniam ber ni lo thlan dan a sawi ngai hauh lo va. CPWD Works Manual thar 2022 a mi erawh chuan a hlui angin tender rate pawm theih dan chin engmah a sawi lo va. National Highway leh PMGS suai kal phung ang deuha kal tur a ni ta a ni. Manual a chuang ni lo CPWD General Rules and Direction ah chuan tender chhangtu pahnih emaw, a ai tam emaw rate hniam ber in anga an chhan chuan a hniam ber rate in ang ho chauh khan an chhan turin tender chhuah leh tur a ni, tender nawn leh tur a ni. Chumi hnua in ang an la awm fo chuan a bialtu SE leh EE leh contractor te awm lai ngeiin chhum vawr a thlan mai tur a ni tih a ni. Contractor rate hniam ber kha schedule rate hman lai aia a san viau chuan tih hniam deuh tura inbiak rem theih a ni a, nimahsela a hniam ber chauh sawipui tur a ni leh bawk. A chhang sang kha a hniamin i thawk ngam em tia biak rem phal a ni lo. Rate sang ber thlan dan erawh chu khawiah mah inziak a awm lova, India ram state dangah pawh an practice ngai loh a ni. A chhan chu. Chu dan mit kalh a nih vang a ni. Chutih lai chuan tender chhang hniam ber thlan loh dan pakhat manual a chuang a awm a. A chhang hniam ber kha a inhnuk dawk a nih chuan emaw, document tul a kim loh emaw a nih chuan non-responsive a ni a, tender a thar a chhuah leh mai tur a ni tih a ni. Mahse hna hmanhmawh avanga a hniam ber leh dawttu ret kha a san vak chuan loh chuan pawm ve mai a tul bawk thin. Tun hnaiah sorkarna chang mek tute kawng hrang hranga han sawiselna leh beihna tam khawp mai a, a bikin contract hna chungchang, restricted tender tih chungchangah te leh CBI ko luh chungchangah te sawi a tam khawp mai a. Tun tumah pawh hian Vanglaini August ni 13 front page ah he thu leh hla hi Synod hruaitute CM office-a an lenna an thil sawi hrang hrang te hi kan thlir ho ang a, tunlai boruak te a nena inhmeh em mai a, heng hi kan ngaihtuah ho lawk dawn a ni. A thupuiah chuan contract hna a hmu ngaiin an hmuh tluk tluk loh nan hma kan la mek Chief Minister tih kan hmu a. Chief Minister Lalduhawma chu nimin khan Episa Synod Social Front hruaitu ten an kawm a. Synod in eirukna do a lo rel tawh te bawhzuiin sawrkar a thlen tur chi an neih tih an thlen a. Chief Minister chuan contract hna te a hmu ngaiin an hmuh tluk tluk loh nan hma an lak mek thu a lo sawi a. Chief Minister Lalduhawma hian eirukna a tibo tur leh eiruk ching te chunga dan anga hmalak a nih theih nan lo Ayukta an thuam chak chhoh mek dan te, Criminal Law tharin a phut ang thlapa CBI hnena General Consent an pek thu leh Restricted Tender chu dan ang thlapa kalpui an tum thu te Synod Social Front hruaitute a lo hrilh a ni. Lalduhawma chuan contract hralh chhawn tih bo an tum thu leh tunah chuan hralh chhawng sawi tur pawh an awm rih lo a, a hriat thu a sawi a. Contract hi a hmu ngaiin an hmu tluk tluk thei a, heng thil fel tawk lo awm thei te tibo tur hian hma pawh kan la mek. Sorkar chu Kohhran te thurawn leh zilhna te ngaithla turin a inhawng em em a, rawn inthlahrung suh u, a ti a. Revised estimate chu hna zawh hun, project date of completion pawh sawi nen a kal kawp duh tih sawi Nalduama chuan, Kan hunah hian heng thil pahnih hi tihbo kan tum a, a umzuitu tur mipui huap zo Project Monitoring Committee kan din a, team palia insem darin a endik hna an kalpui mek, a ti a. Project Monitoring Committee in chipchiar leh uluk taka an endik hnuah an remtihsak hnenah chauh project cost revise leh date of completion pawh sei an phal dawn thu a sawi a ni. Synod Social Front hruaitute chuan Kohhranin sorkar chu tha taka thawhpui an duh thu an sawi a. Mipui sorkar tih tih ringawt pawh hi a mawi a, chutih laiin sorkar kalphunga sawisel tur a awm chuan kan sawi hreh dawn lo a. Vawiinah hian Synod in eirukna corruption do a lo rel te bawh zuiin sorkar a thlen tur chi kan neih te kan rawn thlen a ni, an ti a. Eirukna do tura Kohhran huang chhunga hmalak an tum thu te pawh Synod Social Front hruaitute hian an sawi a. Chief Minister hnenah hian thuthlen pali an nei a, chungte chu hengte hi a ni ta a ni. Pakhatnaah chuan Lok Ayukta tih chak. Pahnihna Restricted Tender chu loh theih loah chauh kalpui. Pathumna Project Cost ennawn Revise tih bo. Palina Contract hralhchhawn tih bo. Tih te an thutheh luh ah hian a awm a ni. Heng point pali Synod Social Front ina Chief Minister hnen an theh luh te hi a pawimawh hlam khawp mai a, Lok Ayukta tih chak tih chungchang phei chu tun hnaiah sawi zui a tam khawp mai a, CBI te General Consent pek dan chungchangah pawh tunah pawhin Chief Minister pawn a sawi leh a, dan ang thlapin Criminal Law tharin min phut ang thlapin kan ti a ni a tihna chuan hei pawh hi sawi zui a tam khawp mai. Tin, a pahnihna Restricted Tender tih pawh hi sawi zui a tam leh khawp mai a, hei buhfai supply chungchangah te pawh tam leh khawp mai hei pawh hi. Tin, a pathumna Project Cost ennawn chungchang te hi chu thil la awm tawh thin kha a ni a. Nasa takin tih bo an tum mek a, heng te chu thu leh hla sawi tur a la tam vak lo a, eng pawh ni se hei chu tha takin strict takin an kalpui thei tur a ngai la. Tin a tawpna berah hian contract ral chhawn tih bo tih pawh hi a tam khawp mai a, hei kan hriat than em em kha a ni a, contract tawrin hna an hmu a, tam tak chuan an lo thawk zui peih vak tawh lo te pawh a ni anga, thawk zui thei tur ni awm a lang te pawh thawk zui lem lo tikhan midang hnena ral chhawng te an awm a, khatiang a tam avang khan hna hi engvang maiin a tha thei tawh lo a ni. Sum tam tak a pel hle tawh avangin chuvang chuan heng a point palina contract ral chhawn tih bo te pawh tun sorkar ina tuna CM ina report a pek dan hi chuan a tih bo an tum a ni tih te ka sawi a, eng pawh ni sela heng te chu hmasawnna kan hmu tur a ngai la. A chung lam point pahnih lawk ei ta tih chak tih leh restricted tender chungchang erawh chuan tun sorkar a ri lo te kum khat pawh la tling loh ah hian sawiselna tur leh puhmawh tur thil a awm chhoh tak avangin heng te pawh hian A dik zo in a kal chho zel tur a ngai ila, Synod hruaitu ten huaisan taka heng te pawh hma an lak chhunzawm zel te pawh ring bawk ila, an theh lu ang tak hian a bawh zui leh um zui lam te pawh an ti tha tur a ngai ila. Kan ram leh hnam hi kan hmangaih a, i hmasawn se kan duh tlang a, thil dik lo te dik se kan duh tlang a, chuvang chuan kan Kohhran hruaitu tena hetiang a CM office a len chilh meuh a an thu leh hla an thlen te hi thil lawmawm tak hmasawnna Kan neih zel theihna tura thil tha niin a lang a, hmasawnna te pawh kan hmu ngei tur a ngaih la thawm e.